LPS Kut hnathawk huang thlirtute chibai ule. Zanin hi August ni 19, 2021 a ni a. Tunah hian Rengte kawn hulum lai takah khan kan ding mek a ni. Tunah hian zan dar sarih vel a ni a. Chuan ka bulah hian Road Safety on Wheel an ti mai a. Health Department hnuaia Food and Drugs Administration chumi wing te motor bulah chuan ka ding mek a ni. Dar ruk dar sarih bawr vel atang hian thlai te, sangha te, artui te, panhnah te chi hrang hrang kha a rawn lut leh teuh dawn a. Chu chu anni department bik hian an lo check dawn a ni. Zaninah hian beisei dan ang chuan Horticulture Department te, Cooperation Department te duty tura ruahman an ni a, chuan helai Rengte kawn VC te pawh beisei a ni a. Amaherawhchu ruah hi tla a khua nuam tlat lo mai a. Tun dinhmunah hi chuan Health Department staff chauh mai kha an awm a. Ramri buai leh eng emaw vangin thlai rawn lut hi a hrisel lo ve, chuti kha ti a him lo ve tia kha thu leng vak kha a tam em em mai a. Hei total lockdown te kan hmang a, thlai thar leh intodelh kawngah hian hma kan sawt em em mai a. Chutih rual chuan Tun hma atangin ka char lam atangin thlai chi hrang hrang hi a lo lut nasa em em mai a, alu, panhnah, zikhlum, bawkbawn, hmarchapui, tomato te pawh a rawn lut nasa em em mai a. Chung chu Food and Drugs Officer pahnih pathum nen motor lo kal apiang kha an lo en dik dawn a. Helai motor chhungah hian he khawl changkang tak maiin a thuam chhungah hian an lo en dik ang a. A him chin nia an hriat a kha an kal tlang tir ang a, a him tawk lo mihring tana a him tawk lo nia an hriat a kha chu helaiah an duh chuan an lo reject thei dawn a, chuti ang thuneihna pawh chu an nei a ni. Food and Drugs Administration Joint Director Pu Lalsawma Pachuau hovin helai hmunah hian zaninah hian an duty a, engchen a rei nge kan duty anga kan en ho dawn kan hre lo a, motor engzah nge rawn pal tlang dawn kan hre lo, tam tak a liam chho tawh a. A la rawn kal zel turah te pawh kan beisei a, helai boruak vel hrim hrim ah hi tun tum LPS kawt hnathawk huangah chuan en ho kan tum dawn a ni. A hmasain thlai, thei, sa, ram pawn atanga lo lut, lo en dikna khawl kalsawn thei hi han belh chian thuak a chak awm. Motor tam tak lo ti ding a, rei lo te a kal tir leh zung zung thei tur chuan hmanraw changkang tak tel lo chuan Thil tih chi a ni lo hrim hrim. Chuti chung pawh chuan motor lo lut tuk tuk ah chuan khawl pakhat chauh hi chuan a la hneh lo deuh ni hian a lang. Thlai thei, sa chhe thei, rim chhe mai thei kha rei tak tak han din tir reng a rem si lo va. He thil hi a tha a, a him a, chuti rualin buaithlak ve nak nak tak chu a ni. Engpawh ni se, he khawl kalsawn thei hi Enge a nih? Han en hmasa lawk teh ang. He kan motor hi Food Safety and Standards Authority of India in nikum March thla lockdown hma lek khanin min rawn pe a. Mizoram phei chu a dawng hnuhnung ber kan ni a. Kum sang ni 70 khan India ram pumpuia ei leh in test na tih changtlun nan khanin leh test tam a nih theih nana hmalakna Essential scheme a ni ta. Chuanin chumi awmzia chu hei Food Safety on Wheels an tia, Mobile Food Testing Laboratory an ti bawk a, eitur te khatiang ang test na kal thei ang tih kha a ni ta a. Chuan test na piah lamah hemi hi training nan te ih inzirtirna awareness inhrilhhriatna atan te a hman theih na turin a chhung hi ti hianin ih ti hrang hrangin ih thuam a ni a. Eitur hi kan test thei deuh vek mai ni. Tel te, bawnghnute te, buhfai, dal, mihring ina kan ei ang, kan staple food ang tak tak kha kan test thei vek a. Hmun hrang hrangah zinin zirtirna kan pe pah reng thei a, pawnah hianin motor bangah hianin TV screen a awm a, tin chumi bakah chuanin screen dang digital a awm a, tah chuanin eitur chungchanga kan fimkhurna tur ang inhrilhhriatna a tips ang deuh kha chi hrang hrang pawimawh deuh deuh ih tih lan a ni bawk ta a, hei hi an hmang tangkai em em a, a laboratory thil piah lamah computer printer te a awm vek a, chuan hemi a analysis na room bik section hemi testing section phei hi chu AC ni a, chuanin kan thil test a kha awlsam takin hetah a result kha print chhuah theih tur a ni a, tin he laboratory a test tur hian man chawiin man tlawm te chawiin mi tu pawhin an hmang an hmang thei a ni. Ih an thil duh an buhfai an bawng hnute an lei emaw tin dawrkai te pawn an thil zawrh a te kha hetah hianin an rawn test tir thei ta chu chu mipuiin kan hriat pawh kha a tha in ka hria. Kan lab chhunga khawl vel chungchang hi kan en dawn a, a hmasa berah chuan a khawl teh ho hi han en ta ila. Hemi lab chhungah hianin test kit ang chi, rapid test kit ang chi kan tih ho awlsam taka rang taka kan test thei ang chi ho kha a awm a, chutih rualin ih rei tak chhunga test chi ang chi ho test na ang kha a awm bawk a. Chuanin a then hi chu ih solution pawlh chawp pa en chawp ngai ang chi a ni a, hetah hianin a bawmah hianin ih kan mamawh ang chi test tubes beakers measuring cylinder leh solution kan tih ang chi te tin test strip ang chi hei hetiang ang chi test strip paper ang chi te tiang ho hi a awm a, heng ang ho hianin kan test thin a. Chuanin tah hianin thei thei a a thatna ang chi ho enna ang chi te chuanin formalin formaldehyde test kit an tia hei hi sangha a a formaldehyde awm zat enna ang kha a ni a chuan hei hi pH meter kan ti a thei tui te thil tui ho. pH kan tih chuan a acidic leh acid a acid leh acid loh a ni mai ang chu khang ho enna ang kha a ni a. A then chu kan mamawh ho ang chi kha kan test dawn khanin ih mamawh zat tur chumi zat chu gram chu lak a chumi chuan pawlh tur tih te a nih thin avangin khatiang ho teh nana kan hman balance a ni a. Bawnghnute test na bawnghnute a protein fats solid non fats kan tih ang ho enna ang chi te. Chuanin thlaia thlaiah te eng nge grains kan tih ah te khang ho ah te ih tur a awm em tih kan en na aflatoxin kan tih mai khatiang tur a awm em tih kan en na tur te tin thlaiah te ran arsa ah te antibiotic residue a awm em tih khatiang en na zawng zawng te kha vawiinah chuanin kan rawn chhawp chhuak lo a mahse hei hian a keng tel a chu chu chhawp chhuah theihin a awm bawk a. Amaherawh chu heng a khawlpui ho kan tih hi chu ni khata zawh theih a ni lo a, ih a then hi chu entir nanin hei hi natna hrik kan tih microbiological section natna hrik enna ho kha a ni a, laminar flow fume hood an ti a, hengah hianin a chhungah hianin natna hrik kha kan khawih a, kan culture a, natna hrik a awm nge awm lo, kan ei turah khan natna hrik a awm nge awm lo tih te kan en thin a, chu chu hemi pahnih ah hianin ih kan hmang thin a, chuanin khami natna hrik a kha culture nan khanin hemi BOD incubator kan tia hetah hianin kan up thin a, a chang chuan ni hnih te ni thum te up te a ngai thin a, ni hnih ni thum te a awh thin a ni hei hi chuan fridge kan nei bawk a, fridge ah kan ei tur te leh kan test tur chemical reagents ho kan store ngai ho dah that ngai ho khatah khan kan store a chuan ih natna hrik te kan en dawn a kan tih thianghlimna tur an tia ih khami a chhuanna kha hei hi a awm bawk a. Hemi room chhung hi air condition a ngai a chhan chu thil kan test reng reng hi a temperature mila test te a ngaih thin avangin entir nan thenkhat chu chumi zat temperature ah chuan en tur tih te a nih thin avangin air conditioner hi a pawimawh em em a temperature hi kan set thlap zel a air conditioner hian kan hemi room chhung hi kan ti vawt a duh zat temperature ah kan dah thin a ni. Chutiang khawpa khawl changtlung leh tha tak te fel rana bilh khawm chu a lo ni a, motor lo thleng apiang atangin thlai leh chalan an lo en a, a sample tur laksak zel an ni a, rang takin khawlah an en zung zung a, record fel tak nen hun rei lutuk lo hnuah an kaltir leh zung zung mai thin a ni. Zan dar riat, dar kua, dar sawm chhoah chuan motor tam tak an en dik hman a ni. Ruah sur reng karah chet vel erawh a buaithlakin keini tan tak pawh thlalak vel a hau tak phian mai. I rengte kawnah kan duty leh a, chuan phai atanga bungraw phur motor ho hi chawhmeh leh eitur phur motor hi kan ti ding a, tah chuanin i chawhmeh te an phurh chuan sangha te leh thlai hring te khang kha random in sample kan la a, motor a awm zawng zawng kha test sen a ni lo a, mahse i bawm khata awm kha batch khata batch khat anga ngaih a ni ta. Khata batch khata mi ang zel kha kan la a, chu chu kan test a. Umm thlai hi chu a tlangpui thuin dye colour vel an hmang em tih te kan en a. Rapid testing a nih vangin I thui deuh hi a en theih loh a, motor te tih din a ngaih avangin chuvang chuanin rapid testing a nih angin i awlsam taka en zung zung theih chin a kha kan en mai a, chuan a tha a nih chuan tikhan kan pass tir a, a lo tha lo a awm a nih chuan anmahni kha hei chu zawrh tlak loh ei tlak loh tih kha kan hrilh bawk a, chutiang chuan kan ti a tin ih sangha hi chuan formalin a awm leh awm lo kan en dik bawk a, sangha hian tlem azawng hi a tel thin a ni, amaherawh chu FSSI in a him chin a a ngaih a kha kha ai khan a sang nge a sang lo tih kha kan test ber a ni. Motor lo kal apiang mai kha an lo ti ding char char mai a ni. A tira kan sawi tawh ang khan Horticulture Department te Corporation Department te an rawn lang ta si lo a, Health Department hian an kut ken ta tawp mai a. Pu John-a, Food Safety Officer, motor tin an lo en a, an lo buai em em mai a. Pu John, Chalan leh thil phurh in mil lo te kha awm ve em zanin hian? Aw, awm ve e. Chalana inziak phur anga inziak anga an sawi te, a motor a awm si lo te, inziak lo motor a awm si te. Tiang hi chu awm ve zeuh zeuh reng. Food quality kha kan kal chhan leh kan thil tum ber a nia. A pawimawh berah chuan an thil rawn phurh kha mihring tan a him em tih kha kan hriat duh kha a ni. Chuvang chuanin chalan in mil leh mil lo takah kha chuanin hma chutiang takin kan la em em lo bawk a. Khang kha chu tin kan concern lutuk lo nia a, food safety kha kan ngai pawimawh ber. Zanin he eng thlai leh eng thil thil te nge rawn pal tlang tam ber tawh ang? Aw, tunah hian chuanin zik lum a awm nual a, hmarcha pui tih te a tam a. Tunlai tak hianin ih thlai hi pawn lam atang hian a rawn tam lo mawni aw kan tia nge kan check avang hian an rawn lut tha duh lo nge chu kan hre lo a. Mahse, ih thlai hring eng emaw zat hi chu a awm a, chung zingah chuanin kan han ngaih pawimawh zual ang chi hmarcha pui te, carrot te, carrot han rim dik lo deuh anga kan hriat thin ang te leh zikhlum te khang kha aw sangha kha tawih theih lohna kan tih ang chi a khatiang ang kha kan check pah reng bawk a, thlai hring piah lamah hian hemi vegetables piah lamah hian maw fruits and vegetables tih piah lamah hian kan hma tel reng bawk. Motor han tih ding a an din chhung darkar khat han tih din pawh a inthlahrun awm em em a, sumdawng mi buai tak tak karah rapid test a kan tih theih chin kha hetah chuan kan ti ni mai a, complaint te awm a nih chuanin laboratory keimahni laboratory ah a pangaiin Ni khat pawh ni se, ni hnih pawh ni se kha kha chu kan check leh mai zawk a. Ka lo en vang vang a, tin han William zingah khan pan hna tel tlat mai a, kha kha in concern a tel chiah lo tih na nge? A tel pawh pan hna hi nia, han adulterate vak ngaihna leh han contaminate vak ngaihna lo a, mahse wax han pawlh a, a nih loh pawn colour han pawlh te hi awm ve thei a, pan hna chu pahnih thum chu kan ti chauh a. A trip in tukri in an rawn phur chho a an tam khawp mai a ni. Khang zingah khan pahnih thum chauh kan ti a, khangah khan pan hnah hlui lutuk a eng kai tawh te rawng hring in lo ti a ni em tih te kha chu pahnih thum chu kan han ti a, khang zingah kha chuan khatianga an sawngbawl kha chu la awm hrih lo a ni a, pahnih thum chu kan ti tawh e. Thlai rawn lut turah hi chuan awmzia neih I ring a? A, ni e. An feel hunna kawngah hian. A, ring khawp mai a tin an lo ti tak tak em tih te hi kan hriat chiah lo a nia. Mahse, mipui ngaih that nan piah lamah mipuiin a hetianga test neih tawh hnu nih chuan tih a ngaih tha taka an lo ei a, an lo hman theih nan khang khan a tangkaiin ka hria a. A chhan chu Mizo chu a hlauhawm an tiin ka hria tih ringawt avangin i lei hreh ringawt nghal mai te kan nia mahni in va test ve hmain. Chuvang chuan tia kan han tih hian a hlauhawm chin chu standard ah a awm a, khami standard zelin kan laboratory ah hian test a nia. A ni a ni. Pu John-a te Food Safety Officer an ni a, helai laboratory ah pawh han test dawn se mithiam bik mithiam bik tak tak an ni a. Chuti chung chuan a indaih loh em em motor lo ti ding pawl leh khatianga chalan han en pawl ah khan an tel a ngai tlat mai a, chuan hetah Pi Makimi te Pi Remruati te ho laboratory ah lah hian an lo test zar zar mai a, an indaih loh em em mai a, driver nen lam a Pu Sawma hovin lah hian an buai luai luai mai a, mihring an tam lo sawm bawr vel awp an ni mai a, Mizorama kan thlai chawk luhna kawng pawimawh ber maiah hian mihring tana hlauhawm leh awm lo a kha an mawhphurhna a ngaiin zaninah hian rim takin an thawk a ni. Dar khat dar hnih vel hi a vang lai a ni an tih vangin Tlaivar thak turin zai hian an inpe a, chutiang tur chuan anni section bik, anni wing bik ah hi helai hian Zoram tan rim takin an thawk a ni tih kha kan sawi tel sak ve hrim hrim duh a ni. Sangha ah hianin ih a vawn thatna formalin kha a awm nge awm lo kan en dawn a, ih a formalin a kha ih tuiin kan tleuh thla mai a tleuh thlak mai theih avangin tui tuiin tlem sangha hi tiang kan tleuh ang a. Kan nuai tha ta a, chuan khu khu laia a tui a thli a khu kan en tur ber chu a ni ta a ni. Heta mi tui hi kan la chhuak ang a, tah hian burah hian kan la chhuak ang a, chuan tlaia reagents ho hi kan pawlh ang a, chuanin ih a reagents ho kan pawlh hnuah khan a rawng inthlak a zirin formalin a awm nge awm lo engzat nge awm tih kha kan en dawn a nih chu. Minute nga chhung te Kan nghah a ngai ta a, minute nga kan nghah ka nga chu min zawh hnuah chuanin helaiah hianin a rawng awm dan tur nen hianin kan en dawn a ni. Hetiang thlai leh thei sa lo lut lo en dik a, khawl nena lo inbun hrim hrim hi kawng ro a su hle tur a ngaih a ni. An test hmasak zan aiin motor lo lut a tlem deuh viau a, engkim phone hmanga inhrilh zung zung theih a nih tawh avangin hei hian zalen taka lo lut thin kha A ti ip deuh emaw ni chu aw a tih theih a, chutih laiin kan thlai thar tam lai a nih ve hrim hrim avangin chu chuan demand a ti tlem a ni ve thei tho bawk a ni. Engpawh ni se a khat tawka tih fo chi a ni tih erawh chu a lang chiang reng mai. Tunah hian Rengte kawnah kan la awm a, thlai rawn kal a awm reng a. Hotupa ber a hovin kan la awm a ni. Zan hi kan rei viau ang a Pu Sawm. Ka chiang thei viau lo, hei kan naute hi He kar hmasa lam khan an duty tawh a, motor hemi thlai phur bik lo thlen dan chin a hi helai area in an hrilh dan hian zan dar khat dar hnih thleng te hi chuanin a lo kal em tia chung chu kan nghah mai chu ngaih ka ring. Kan ram ri buai vanga a a chhe ber ang zawnga social media thil Kan ti vak vak te hi chu a pawm chin hi kan neih thiam a ngai mang e aw ka ti a, mi hianin ka tiang zawng zawng khan an ti lo ang, tunah hian dik tak chuanin inti mai ang Assamese hnam nawlpui hian hetiang boruak hian duh bik lo, chutiang chiah chu ni mai a, chuvang chuan kan thlai an thlai rawn thawn luai hi ah hian tur an rawn phul chiam hi chu chiam hi chu kan ring lo, amaherawhchu chu. Thil awm thei a nih avangin leh kan mawhphurhna, sorkar anga kan mawhphurhna a nih avangin keini chuan kan mipuite chawhmeh pawh lei tha ngam lova an awm ai chuan mipuite hnena thlai sangha thei khang zawng zawng a kha hma kan lak hi kan mawh niin kan hria a, kan sorkarin a min rawih chhan dik tak pawh a nia. Chuvang chuanin kan zan kan lo rei deuh hlek a nih pawn pawi ka ti lo. Khami zara mipuiin thlamuang taka chawhmeh an lo lei a, sangha an lo lei a, thei an lo lei ngam kha kan duh ber chu ni mai. Food Safety on Wheel hemi chunga laboratory ina a check thlap ah hi a rin tlak viau em? E rin tlak e, kan khawl hi nia hei kan motor hi te veng vawng a, amaherawhchu a chhunga awm a thil tih theihna eng nge ni hreipui mahni khuai khuai tu thei kan tiang deuh khatiang type deuh kha ni ve reuh a ih a tha riau mai a chuvang chuanin kan hmang thiam dawn hle in ka hre bawk a thil zawng zawng chu tih theih loh amaherawhchu helaia kan hlauhthawn leh kan thlabar thinna ang rilru tam tak hi chu hei hian min chhawk dawnin ka hria a, he khawl hi nge kan lawm khawp mai a, nikum lockdown hma chiah khan min rawn pe hman a, a nihna takah chuan nikum pawh khan hman hi kan chak a ni, a company khan min rawn zirtir hi ngai sia, training kan nei hman si lo laiah khan kan han hung deuh vang vang a. Mahse, online in ti hian training te kan han ti nawk nawk a, chutiang chuan tunah hian kan hmang thei ta chauh kha a nia. Hun hmasa lam deuh hmani lawk pawh khan in buaipui tawh a, hei hian thlai lo lut tur, thei lo lut tur, engemaw kung tal chuan a ti tim in hei hian awmzia nei ni ring em? Ka beisei khawp mai hei hi. Mizoramah chuanin an lo test thin an tih chuan khulaia Horticulturist ti mai ang tlai chingtute khatiang chingtute pawh khan nge kan thlai hi an man palh hlauh chuan tiin an hman loh phah na tur Atana warning zu pe tu ani thei hi ka ring tela tin hei kan nau ten fela motor lo lut re reng hi polai takin enge in phur in chalana atangin enge hei hi kan lo elang chu tha takin an te tu ma hi a han vau le han ti thabar mon nei lowa a phur tu te pawh hianin hreawm an tih ka ring lova amah chu pawi hreta chu nia darkar chan ve dawn dawn te han in tih din ngai lai hi chu kan in thlahrung ve khawp mai a chumi tih lovah chuan khulai thlai ching tu te pawn an thlai thatna tur ringawt leh an thar chhuah tamna tur ringawt hmanga beisei a chemical leh fertilizer te pawh eng chu pesticides te hmanga an thlai an enkawl lo phah dan hian an hman thei kan ring khawp mai. Reng te kawnah hian zanin hi kan zan hnihna a ni a, sample kan test tawh chinah hian a tha lo han hmuh chhuah tawp hi kan la nei lo a. Kar hmasa khanin fanghma eng tawh tawih hlui tawh kha kan hmu a, khami kha chu a hlui vang an ni tawh ta, hei chu hralh tlak lo a ni a kan ti a, chuanin chumi lo chu sample kan test naah kha chuanin reject kan la nei lo a ni. Tunah hian rapid testing a ni ta, rapid testing a nih chuan testing zung zung tihna a ni ta a ni. Rannung hlo te pawh lo awm thei ta, mahse kha khatiang ang kha rapid deuha test thei a ni lo ta, nili te emaw ni thum te a lo ngai a, khami chhung khanin motor kha kan lo detain reng thei lo ta, chuan khami ni vang khanin a awlsam chi rawng a cheibawl han hmel tih mawi nana an hnawih thar te a ni em tih ang chi te emaw tin tomato ang te serthlum tih vel te phei hi chu total soluble solutes kan tia theihna ih a organic acid a lo pai te emaw carbohydrate a pai ang te kha a lo tlin loh chuan standard a awm ta khami a tlin loh chuanin a lo dal viau chuanin thil pawlh te kha a awm thei ta khang tiang te kha kan test ta a ni. Mahse chungah pawh chuanin test an la pal tlang an la pass vek ta. Tin tunlai thlai thar hun harvest season kan ti ngah kan tihah hi chuanin ei tur sawngbawl vak vak chawhmeh sawngbawl that vak vak emaw bawl hlo han tah te hi a vang niin kan hria. Entir nan lean season kan ti mai a, entir nan thal vel laia ih thlai hring vel a tlem laiin supply a tlem laia demand a san lai khan khang tiang te kha chu a awm thei zawk ang ang a tih ngaihdan te chu kan nei. Thlai engzah vel nge in test tawh reng reng? Nichin khan ka han en zuai a, kan naute ka han lut ve a, tlai chi hrang hrang 12 an lo test tawh. A la tha, a la him. A la him aw kha motor an chhuah zel thei a, a tha tihna ni turah ka ngai mai. Tunah hian zan dar kual leh chanve vel ni ta a, dar khat dar hnih chho han ni ta se danglam thei ding em nge ngai reng. Hun hmasa lama in lo test dan ah hman tur awm ang, beisei tur a awm chuang lo em enge ka like ang. Ka hre lo le, hetiang hi chu kan test pawp lo chuanin chu chu niang chu chu ni lo ang tih kha an sawi lawk a har a, amara chu lo kal anga kan test zel anga ril tak a ka chhut ah hi chuan social media a kan insawi theih ang em em te kan hmuh thin tam tak hi kan ramah hi chuanin a thleng lut lo ni hian ka hre tlat a, kum tam tak kal ta kan lo hmuh tawh te pawh kha a ni a, chuvang chuanin kha kha kan intih theih nawn mai mai nihna te pawh hi awm niin ka hria a, hei hi pawi ka ti a, chuvang chuanin hetiang ang ti thin te pawh hian kan sim hi hun a ni lo ami mahni leh mahni intih theih hi eng nge maw hlawkna kan neih leh tih hi ka ngaihtuah a. A hlauhawm tura han chei bawl tur chuan suah sual fe, mi suak sual fe nih hrim hrim hi ngai vein ka ring a, thenkhat a kan hmu a. Tui bawlhhlawh tak tak an sil tih te kha chu an lo sil a nih pawn tui fai taka kan sil leh chuan a fel leh mai a. Chumti ni lova a chhungril a thlai chhungrila thil hlauhawm chemical hlauhawm a awm theihna tur atana pesticides hman phal loh lo hman te tin bang hman phal pawh ni se a seng hun hma a lo seng te a nih khan a pawi kha a ni mai a, chuvang chuan khatiang kha ih keimah rilruah hi chuanin A mi hi chuti em em in an sual bik dawn a mani le tih rilru hi chu ka la pu fan a ni. Organic tak tak hi chuan beisei tur an ni lo hrim hrim ta, chhan chu an ramah chuan tam tak an thar a, hmun ngaiah kum tam an thar a, eng emaw pesticide a ni emaw chemical kha awm ve lo tih dawn lo hei tih thatna te engpawh ni ta se mihring tana him chin lai hian in lo en a, a hei chu pawi lo e tih chin a kha a tlang ta a ni mai a, engpawh ni ta se khatiang him chin a intih te ai him lo hret hmuh loh palh dang ni rawn pal tlang lo palh khawi lai rawt emaw khawi lai maw kha thil awm thei ni ta. Mihring tana him tur hi chuan he lei ngawt te khang kha a lo hrisel lo thei a. Chum min that dan parsen zawng te kha eng nge? Khami a chum min that dan lampang leh a sawngbawl dan lam kha chu i a dawtah ka chhang ang cheng a. I Mizo te hianin thil man fuh lo kan neiin ka hria. Chemical tel lo te hi kan ti nulh nulh a. Khawvelah hian chemical tel lo hian engmah hi a awm lo. Oxygen pawh chemical a ni, kan thaw lut reng. Hydrogen pawh chemical a ni, kan mamawh reng maw? Tin, sugar, chini pawh chemical a ni, kan mamawh. Chemical hlauhawm ti ter deuh kher ila a pawimawhin ka hria a, a tha a, organic. Kan nei thei nih chuan a har a ni. Amaherawhchu organic a nih chiah loh pawn hei entir nan India ramah chuan Punjab dukat fertilizer hmang nasa an awm hleinem. Haryana te an but leh an ata thar ei reng kan nia i a hman dan tur a awm a. La awm a fertilizer organic tih vela kan rilru kan buai lutuk lai hi chu midang an lo buai ni chuan ka dem chuang lo va amaherawhchu keima rilruah chuan Chemical tel loin khawvelah engmah a tih theih loh a awm vek. Tin, i zawhna tak a chhum hmin tih lai kha ni e. A hmasa berin chhum hmin ringawt ai khan kan siam hmain fai takin kan sil tur a ni, a fai tur a ni. I entir nan i pesticide pawn lo kap se kha thlaiah khan Lo bet thit thet te pawh awm ta se, fai lutuk a kan sil chuan tam tak hi tuia tui ral thei a nih vangin tui hian kan sil fai teuh thei a ni. Chuan hlauhawm lo khawp hian kan sil fai thei a, chumi hnuah chuan chhum ila kan chhum hmin tawh hnuah chuan pesticides lo awm a te pawh kha tui huah te tin decomposition kan tih khami chemical danga lo inlet daihin Hlauhawm lo ah te pawh khan a lo inlet thei ta a, khalai kha ih a pawimawh hian ka ka hria a, kan pawng pawh hlau a kan eng nge ni chuk chu ben ṭhelh kan tiang deuh hian kan kan phu zuk ringawt a, ih ngaihtuah chian a ngai, ngaihtuah chiang ila ih a hlauhawm chin tak tak a nih chuan kan thil chhuma pawh hi chemical rim hi nam vat ang. Chumi nih lem loh chuanin ih ngaihthat loh lutuk na tur hi awmin ka hre lo a, chu aia ka hlauh ber chu hman zanah pawh kan sawi tawh a, hmahniah pawh ka sawi tawh a, hemi DDT leh BHC lampang kan la hmang a hi ka hlau ber a. Hemi nih lem loh chuan vawinia Horticulture Department ten an recommend leh Agriculture Department ten an recommend ang chin fertilizer leh pesticides te hi chu ih kan pawm thiam ngaih ngam taka ih kan tih a ngai a, a chuang tlai leh a tam lutuk a hman hi a hlauhawm a ni mai a, ih a hman dan tur tawk an zirtir vek a. Khatiang khan hmang mai se, a tha maiin ka hria. Awle, a tawp nan surprise checking kan nei ang hi tum dangah pawh han tih zeuh zeuh hi a tha dawn hle in ka hria. Hei hi nangni wing bik hian tih zeuh zeuh tha in tih em rilru ah eng nge khalai in ruahmanna kha? A hei chu tih zel kan tum ang. Amaherawhchu tlemin a hau chak tak deuh lek a hei hetia kan han kal hian kan generator nen a test na nen A kalkawng motor tui ringawt pawh hi a to tham reng reng a. Chuvang chuanin keini ang Health Department ah pawh te reuh te hian eng chen nge kan tlin ang ka sawi thei lo va. Amaherawhchu kan rilruah chuan kan hotuten ṭan an la ang a. Hei ai nasa zawk hian kan la tih theih zel hi ka ring a, tih zel pawh a tha ka ti a. Tin, district hrang hrangah helai rengte kawnah chauh ni lo hian district hrang hrangah pawh tian kan la feh kual pui turah ka ngai a. Mipuiah zirtirna tha hmun kilkhawr zawkah pawh kan siam theih ka ring. Chutiang tur chuanin hmalak zel a boruak hi Covid 19 te hi han reh se aia nasa zawkah tih zel kan tum ang chu.